Pasaltha Hratlira thenkhatna ziaktu zo an hnam te. Lalpa Neihchhuna chu a chhuat dungah chuan vei tawn sakin Pasaltha pawh ni se, ka daingul pawh ni se, hnam chawm a ni. A engtia ka fanu te han tlanpui ngam ta mai nge maw nih le? Ka zuamawm ta viau nge ni anga ka fanu hi a lo hur herh hrim hrim ni. Thinrim meng vual tup chung chuan a la ti ta deuh deuh a. A upa te lah tawng chhuak ngamawm suh. An kut chi lo hawi vel mai mai a ni ber. Lalpa bawk chuan kan lo invoh sual hle mai. Hmeithai fa hnam chawm leh nghalin ka fanu a tlanpui a han ti leh ringawt thin a. A nu leh a farnu chu an awm lo tel tak tak a maw? Engtik nge an chhuah? A rukin an lo la pem zui a maw? Ka pasal tha zavunga te ram chhuak lo haw rawh se. An pawi khawih len zia an chhung hian ka la hriat tir ang e, a han ti chhum leh hmuk a. Lalnu chuan, Laia pa duh tawk rih teh, rilru i pik a zual em mai. I ang dum dum zel a, a lo tih chuan, Ang sauh sauh rawh tih ang chauh a ni. Mipa rorelna Mipa thinrimna a nia, hmeichhe lo tawng ve chhen hun pawh va ni suh, a lo tih zawm hmuar hmuar a. An vai ngawih leh ta thap mai. Chutih lai tak chuan kawtchhuah chuan sazuk hla do an rawn cham kal raih raih a. Hratliana chuan Parchhingi chu en vang vangin, Lalfanu, chau viau mah la kan kal lui a ngai e, a tih rual chuan a awm chu ri nghal thlawrin Parchhingi chuan, Tunge mahni nupuite, Lalfanu, Lalfanu ti ngai ni aw, a lo ti bak hlar a. Hratliana chuan, Ka tihpalh a ni e, Nui, kan kal hram hram a ngai e. Kan hma fing thum velah sawn puk tha tak leh tuiawmna a awm a, tah chuan zan pawh kan riak mai dawn nia. Ka nute kha chuan Belphuar khua chu an lut tawh ngei ang. An mahni rawn hruaitu kha an pasal tha ai thu a mahnia chhak pawih ho kan nawr ho atang khan kan inhria a, kan inkawm ngeih hle a, kan inkar pawh inhrilh fai vek ta kha kan ni a. I pa min en dan a hriat khan a thin a so ve zak a. Aw khai, kan khua in lo pem mai tur lah ni, keini kan lal chuan kan khawmi hausa ni lem lo, chhungkaw tluang leh fel awm thei ve pangai tak ni tho si asin a neih tir. I nu lei farnu chu ni thum vela hmain kan lo han hruai ang a, tlangval panga bungraw phur tur ka rawn hruai ang a, kan liam zan atanga zan thumna in lo chhuak ve dawn nia, min tih vang a nia zan hmasa khan tlan mai ka rawt tak ni, i nu leh pa kan hmin dawn hauh si lo a, kawng dang ka hre tawh lo a ni hei bak chu a han ti bah ve nak a. Mi hrang sa hrang hma zam ngai lo pawh no taka melh tu hmaah chuan a che buai lo chauh thin chu a ni. Pari chuan lo melh hnap pah chuan engkimah hian i tha a ni nang hi chu hmangaih lo che pawh tum ni ila hmangaih loh theih pawh i ni thin lo nuih sen sen pah chuan a han ti a. Hrat lian a lain a puan hmawr pawh a la dek si lo. A la za em em mai si. A nula a nihna a la awm chiah bik si lo. A sawi tur hre lo zawkah chuan a tang reng mai a ni. A ni Parila pasal bula awm in a awm hmiah mai si. An kal ve bek bek a, Hrat lian a puk sawi chu a thlang kawr kam atang chuan an en chho vang vang a. A biru hle mai, Pari chuan a han ti sap a. A hmun chu a lo hnawk deuh avang chuan Hratliana chuan a han piat fai zung zung a. Parin lo pui a tum chuan, Hmeichhia ramah an che ngai lo ve, miten min lo hmu reu reu ange, a zahthlak dawn em mai, ni kar kar pah chuan a han ti a. Pari pawh chu a lo thu ve mai bawk a. Puk sirah chuan tui thiang zet mai hi a luang ri ker ker bawk a. Hratliana chuan thingte a fawm a, tui a chawi ngah hnu chuan mei chu a han nun zung zung a, zah deuh tak chung hian, Pari, chawchhum hi lo vil hla, ther hlo eng i lo fahran ka han zawng ve ange a han ti chu amah zawk chu a zak emaw tih tur hi a ni. Ka lo kal ve dawn, rang zet hian Pari chuan a han ti a. Hratliana chuan, Chaw her tur an awm loh chuan a urh vek ang a, engtin nge ni ang? Kan faisa lah zan tam riak a ni si lo. Tia a sam chul heuh heuh pah chuan a han bia a, Pari chuan, A nih leh, lo haw har lo la aw, ka lung a leng hman lutuk palh ange, a lo ti sai sai a. Aw le tih pah chuan Hratliana chuan an chhak a, ri hnim hmin chu Savaiin an tlan harin avang chuan a pan chho a. Luite kam zawh chho a ni bawk a, kal pah chuan lui kawr kam sir vel chu uluk zetin a melh pah reng bawk a. Kawi a chuang chhuak dawn chiah tih chuan Vahrit nupa inbual hi lui kawr kam lehlamah chuan a hmu a, a thal ngul chu a han kuai kul pap a, phir a duh si, phir mai tur chuan an awm rem hlei thei tlat lo. Tin vang vang chung chuan a nghak ran mai. Mau tluk khat vel chauh a ni bawk nen. A nghak ran mai a, hmuam dah awm vel a nghah hnu chuan an ding a, an inlem ve ni ngei tur a ni. A inchhai a inchhai vir kual vel chu tin vang vangin a thal chu a thlah dawk nghal zawk mai. Vahrit nupa chu inthil kawp chai chung hian an tal khur dun ngat ngat mai. A zuang phei nghal zawk a, a khawng hlum nghal vat a, puk lam pan chuan a chhuk leh nghal hnak hnak a, an puk a thlen dawn chuan a aw a han thian kharh kharh a. Pari chu lo hawi vatin a hmangaihin Vahrit nupa a rawn khai chu lawm takin a lo ban nghal thuai thuai a. Pahnih lek e ti lo chuan an hlim ri chel chul a, a nu zawk chu siam nghalin a pa chu an rep thung a. Inkuah rial chung chuan an sachhum chu an vil a, sawi thiam si loh hian an va hlim tehlul em. Pari chu Hratliana awmah chuan lungawi zet hian a bei hle hle a, a lo kuahtu lain hlim takin a lo kuah bawk. A hmangaih ber bula a duh ang tawka hun hman tluk a nuam tih chu a la nei lo hial ang. Chu zan chu an tan chuan engkim a thar a, engkim chu dai ngai loh ram han dai lut a ni vel vek mai. Pari zing tho chu a hawi kual ruai ruai a, Hratliana chuan, Ka ti harh che law, thawm ka dim viau emaw ka ti a, eirel ka peih fel tawh e, muangmarin kan ei anga kan inchhir chhuak leh dawn nia, a lo ti zung zung a. Pari chuan, Min kaihthawh mai tur che a nia, tih pa din mai a han tum a, a pai deuh khat khat a, chutah Hratliana lam lo hawiin, I sul hnu vang vek, a han ti bak hlarh a. Chumi pah chuan a nui seh seh a, Lalpa chuan, Chu le, ka pasal tha te an rawn thleng e, kawl kil thleng thakin han um teh se, a lo la ti ta kuk kuk a. Tlangaupa hnenah chuan, Khawnge, ka pasal tha chuan a phur te han thlen se, hah zu zuk turin ka run rawn kai nghal teh se, han hrilh rawh khai, a han ti nghal var a. Tlangau pawh chu naupang salu zawn tur ang hrim chuan an zingah chuan a luih liam ve ta tuang tuang a. Belphuar lal inah chuan Lalpa chuan, Ka pasal tha thu lak a sual ka hre ngai lo ve, tih pah chuan Hratlina nu chu melh runin a han ding hluai a. I farpa ral rel thiam avanga chhak pawih lah kan nawr tlawm a nih kha maw? A ral beih thiam zia leh inmal beih a thiam zia lah pasal tha ho hrilh fak a ni a. Engah nge maw in lal chuan a fanu chu chutiang em em a mihring ni ve bawk si. A va ngai ropui awm ve. Sailo ngurpui kan ni ngai e. Laltheri ianga fate dah tur a ni ngai ne maw? I hming an sawiin hmeithai an ti ngai lo ang. Pasal tha hrat lian a nu an ti ang. In chu amah pasal tha lo thlen hunah puah ni se la, a duhna lai thlang rawh se. An lo thlen hma chu ka inah in lo cheng ve nawk nawk anga kan fanu pawn laizawn a awt em em a, a nei dawn zu nia a tih chuan Lal fanu chu a lo nui sen sen a, a hmelah chuan a lawm a ni tih a lang reng mai. Lalpa chuan pasal tha Aithuama chu melh run chung hian Naktuk khawvar ruala i thianpa te nupa hmuak tur chuan tlangval sawm nen liam zui ula a va tha ve aw. An hnu an rawn bih ngei dawn a, pakhat ngawtin hmeichhia veng pah chuan a buaithlak dawn em mai a han tih zet zawng. Hratliana nu leh farnu chu inkuah chawtin lawm avang chuan an mittui chu a lo sur zung zung a. Lalfanu chu an bulah chuan tlan phei vatin A lo va hnem ve mawlh mawlh a. Pi Zawni Hratliana nu chuan, Kan lawmzia hi kan sawi thiam lo a ni e. Hetiang ang renga duhsakna hi kan nufa zai hian kan la dawng ngai lo a. Awmdan kan thiam lo a ni ber e, a lo ti bah niai a. Lal in an kai hlim khan pasal tha ai thuama khan an hming te a lo hrilh vek tawh hlawm a. Lal fanu chuan, U Khum Thang lo kal daih rawh, khalai chuan in awm ang, Manliani ka nia, a lo ti ve sawk sawk bawk. Ai thuama leh pasal tha sawm chuang zet chu pasal tha hrat liana te kaihza veng tur chuan kawt chhuah chuan an ding thei rap far a. Pasal tha ai thuama chuan kan unaupa hian rawn um ngei ngei dawn a, a ni lah hmeichhe veng chunga tan lo khawh tur a ni a. Chuvang chuan a chak thei ang bera kan liam a ngai e. Khan hnai rawn zawh turin ka hrilh lawk sa a, an rawn zawh ang. Mahse an khan rawn zawh tur a chhuk chho deuh dawn a, kan hmanhmawh a ngai ang. An tlan chhia an inum a nih vaih chuan hmeichhe tan chet a har dawn lutuk. Lal fanu ram kal ngai lo leh nghal sihpui ruam an rawn zawh chho dawn a, chu lam pan chuan kan thei ang a chakin liam zawm nghal mai ang aw a han ti chang khal mai zawng. Tlangval ho tha chu. A tang sauh mai. Hma a hruai zawm a, an inchhir liam zung zung mai. Thakhauh zual thlan chhuah an ni bawk a, an hmanhmawh nen tlan ti tiin an kal hi a ni deuh ber mai. Hratliana chu lo nui sakin lawi that tukah chuan an kha ti chawk e, an ti alawm, Vengmawng pathlawi khan nui var var chung hian a lo ti a. Pari lam pan chuan a phei nghal thuai a, va dawm a tum chu. Pari chuan, A reh tawh e, hmaite ka han phih fai ang a, zawi muangin kal ang, min rawn um ngei dawn tih a lang sa reng mai bawk si, a lo ti ve niah niah a. Chaw te an ei kham chuan Hratliana chuan an va hrit rep chu a iptepuiah chuan a ak a, thal ngul nen, silai nen a bawr ve hle mai. Pari pawh a inthlakna tur leh a thi te chu puanah bawkin a in ak puar ve lan mai bawk a, muang chang chuan an inzui chhuak leh ta a, pasal tha Zavunga chuan an ral hla tak chhim chhak lam deuha meikhu chu a hmuh chuan en vang vangin an khan zawh lai nen a inzawn chiahin a hre si lo, mahse Belphuar khaw lam a kawk bawk si, a rilru chuan eng eng emaw ngaihtuah vung vung pah chuan a ding vung vung a. A pasal tha er ber Hratlina chunga a duh tawka a che thei tura thu a hmuh avang chuan a rilru erawh a lawm ngei mai. A hming lan vena tur te engkim maiah a hliah zo vek thin kha a ni a. Hmeithai fa si, a ni upa fa aia miten an ngaina leh an bawr zawk chuan a mit a ti mim thin reng a ni. A hriat tawk lek chuan Hratlian ka lo thleng tep e, ka lawm man tur i kawl kha ka rawn lam dawn e, a han ti sap a. A ni lah taka Lalpa chuan a fanu chu a hruai let thei apiangin nupuiah an nei ang a ti miau mai si a ni. Chutia inngaihtuah vung vung lai chuan a naute chuan eirel an peih tawh thu an rawn sawi a, chaw bar tur chuan an buk tual lam chu a pan ve ta a. Haithuama chuan a naute chu fuih sauh sauhin nilenga kan kal chuan kawl a ni a liam hmain kan pawh hman ngei awm si a, nghadawl lui ah tuak thuan bar ila kan liam leh nghal mai dawn nia, vaibel han pak chhung chu kan chawl ang a, a bak chu chawl loin kan kal hram hram dawn nia, kan thianpa hi amah chuan a buai dawn lutuk tih ka hre sa a, chuvang a ni ka hmanhmawh em em ni. Ka chana ka han indah chhin hian a rilru tur awm chu ka hre rei ruaiin ka hria, kal pah chuan a han ti charh charh a. Tlangval ho pawh chuan an pasal tha rilru hre tak chuan hah leh engmah sawi lo chuan an kal ve sauh sauh bawk a. Pari chuan ka nu thiante ho titi in lawi that tuka hnathawh a hrehawm zia an sawi kha ka man thiam chiah mai tih pah chuan Hratliana chu ngaih la tawk lek hian a han melh a. A nui seih seih bawk a. Hratliana chuan an ram valh pawn lam mah tawh a meikhu zam ngiai ngiai chu a hmuh paih hauh lo mai. A hmangaih chu han nuih sapah hian ka nupui ka ta liau liau i ni tih hriatna a nih kha tih pah chuan han pan hnaih zauh pah chuan a kuah nghal vawng vawng a. A awm hlai hlap leh tut alah chuan Pari chu lo bei nghal thlapin Hratliana chuan Pari ka hmangaih che a, Engmaiin min pawt then tawh hauh lo ang tih pah chuan nghet deuh chuan a kuah vawng vawng a. Hratliana chuan hahdam tein kan kal bek bek loh chuan umtu kan neih hmel sia kan him theihna ber chu Hlatek khua kan thlen hman hi a ni. Kal rawh le tih pah chuan. Hnudawl tur chuan a insiam rem nghal a. Pari pawh chuan titi barh barh chung chuan hlim zet hian hma lam chu a pan ve leh ta hnak hnak a. Hnim chhah zualna laiah chuan Hratliana chuan hma chu sah kuak pahin a han hmasa leh ang lawp lawp a. Pari chu hmeichhe lungmawl tih takah a hmangaih ber bula awm chu nuam a tiin a hlim em em ringawt hi a ni mai. A titi melh melh reng a, a chang leh an thiante nen thing an phurh ho a, an hlim thin zia te chu a sawi ve leh hluai thin bawk. Hratliana rilru erawh hnung lamah a awm tlat tawh, umtu an nei tih a hre reng tawh mai si. Amah er em em tu, rawn um zui chak zek zek tu a nei dawn tih lah a hre chiang sa a. Mahse a hmangaih rilru thlamuang taka a titi bawrh bawrh leh hlim em em mai a, hmuh nuam leh en in har tak chu tih chiai a duh lo a ni. A thinlunga a hnung lam ngaihtuah ran chung chuan a han nuihpui leh ang lawp lawp a, a thinlung erawh ralpui phiarin a insang mar teuh mai si. Tlai lamah chuan chak taka an rawn um a, an hnu an bih fuh hlauh a nih chuan an rawn nan hman a ring tlat a ni. An khan zawh lah a chhuk chhoh tur thu a hriat lawk chu a dik a ni tih a chiang nasa mai si. Kal pah chuan ram thei a hmuh hmin tha deuh te chu a han mal pah lawp lawp bawk a. Chhun chaw an fakna hmun hmuna an zan riah tur bawl chu finthlak dawn hle in a hria a. Chu mual an pelh leh chuan luite an pawh dawn a, tah chuan pasal tha ai thuam a hrilh angin mei nun mah se hnung lam atanga umtute tan an inhnaih chilh fe a nih loh chuan an hmu dawn lo tih lah kha a hre sa a, hma lam atang erawhin an hmu thei dawn thung a ni. Chu lai thlen vat chu tul hle in a hria a, mahse engmah a sawi chhuak lem lo. Muangchang chuan an inchhawm hnak hnak a. Pasal tha Zavunga chuan kan hmu lak chu a fuh ka ring a, hei a dik ngei hi maw? Mi pahnih hniak a inzui zel tak hi, mahse bel phuar pan siin an khan zawh erawh a va mak si ve maw? a han ti charh charh a. Eng pawh ni se bih zui zel phawt ang, an hniak hi peng thut thei tlat a ni ve tho a, chuvangin kan mit khan an hnu kha bih ṭhelh hauh suh se. Tih nuah nuah pah chuan hma lam pan chuan a kal bu leh ta tluk tluk mai. Tlangval ho pawh chuan dik ti taka lu lo buk khum zauh zauh pah chuan an zui ve leh ta duah duah a. Pasal tha ai thuama chuan an hma lam chu a thlir a, a phu zawk mai. Chhun chaw fakna tura an tih lama meikhu lo chhuak chu a hmu tlat a ni. Hratlina te an lo thlen hman a la ring chiah si lo. An ni lo midang tunge ni ang han rin mai dan tur a thiam lo hle mai. Bang bo ang reng tak chuan an kal zel a, meikhu lo chhuahna lai an thlen dawn chuan thawm an dimin an veh thla hriau hriau a. Chuta an thil hmuh chuan a ti phu nasa kher mai. Pasal tha ai thuama chuan aw han thian kharh kharhin, Thianpa, ka beisei aiin in va kal chak ve aw, a rawn tih chuan Hratliana chu a thaw huai a. Awhawhaw, nangni zawk alawm hma le, khua in thleng chauh ang ka lo ti a, a engtia heta lo awm hman leh cheu nge maw in nih le a lo ti nui suk a. Aithuama chuan, Pari, i hming hi chu kan thinlungah hian a mikhual lo a nia, Aithuama ka nia, in pa ai hnah phah pui tur, nui hak hak chung chuan a han ti nghal zawm zat a. Kei pawh i hming te hi chu ka hre lutuk alawm, a lo ti let bah nak a. Chutah Hratlina lam chu enin, Lal fanu hetiang khawpa hmeltha hian engtin nge a duh theih zawk che aw? I hnar rin theih zia hre lo chu a ni chek ang a, a han tih zet zawng. An vai mai chuan an nui ta hak a. A chhan pawh an pawih ral nawr laia a hnar rin zia kha an hre ve miau hlawm atin ni. Hratliana chuan, Tukin an meikhu ka hmuh dan atang kha chuan tlai lamah hian min rawn pawh hman ka ring a. Ka tan a tan lak rem deuhna hmun ka lo melh reh ve reng a, a vang phian mai. Helai hmun ka bel lo nasa bawk si nen. Buai rilru viau asin, ka nute an tha maw? a han ti a. Aithuama chuan, Aw an tha e, an ngaihtuam lo ang, a lo ti nghal vat a. Hratlina chuan, Hei chhun chu fak nan hman kan lo tum a, nizan lama ka va hrit kah. Kan ur ve thuak a, chu chu kan lo chhum a, tah hian kan bar tlang anga kan inchhir chhuak mai dawn nia a han ti zung zung a. Aithuma chuan, Awle, keini pawn kan rawn tin zawn a nia, khawnge sazuk leh sanghal sarep kan fun luah a, han thup phum ila, a zia deuh ang, sanghal kha mau burah khan han her ve hlek ila, a hmin a ni nghal tho dawn a, muangchan lutuk chi erawh a ni hauh lo a nia. a ti charh charh a. An chaw bar zo vaibel te an han pak kham deuh hnu chuan Aithuama chuan, Thianpa, lo han tlan ta vang vang ula, kan hnu kan thup lo a, nuamsa in in zawh thei ang, hnu kan rawn dal ang e, a han tih chuan Hratliana chuan, Ekhai aw, keimahni vanga helai rawn thleng leh kan kar engkim hre vek si, Lalpa therhlo it vanga min rawn um ve ngar ngar te chu a man kan lo pek a ngai ve ang chu. Pari hi tlangval pahnihin muangmarin lo han kalpui ta zawk se. Ka milu lak chem hian amah hmachhawn duha rawn pantute chu lo hmachhuak lo hmachhawn teh se, a ti chang ve rat a. Pari chuan mittui tling piau chung hian, U Hratlian, kan kalsan thei mai lo em ni? Ka inngahna awm chun i ni asin, ṭah aw lek lek chuan a lo ti a.